host tu rồi này ale tun trum kan video ta na chuanin subscriber te thlir tu te na ngin angin a red a khal chu theina man zat te po kha kan soi chiang do na tin an tho dan ta te eng angan nge na tho chak dan ti te kha kan non e soi chu ka nga kha uluk dawin ke tu te men lo tlak sak ta ula san chu comment lama te a video te kan en tluan lo thina wang hian aman za te soi thei ni se tiang te comment om thina alai ta kan video mal mala kan ron da chu ho kha chu atopa aman zat kha kan ron soi zel thina ni kha atop thanga lo en lo te kha kan om thina wangin ei hi video khan liu na mal te te hian kan ron soi fia do na in ir tu te le subscriber te kan kut chuak zo pa kut chuak nam dang thil siam te ram chang kang te thil siam te ne na han khai khin chuan eng mani lowa a ho lut tu ka ti mai te ang an phau chuak tu ni te po hi mi dang thil siam te te khin chuan a za thak zo ka ni amaro chu tu tiang zong ngot chuan in thil hi khovel hian te lowa mi zo te chu nam no pang te kan ni kan riat phak chin ke ni no pan lai lek atang le tun in kar thang ni lian lek chung po mi zo te kan than chak dan te kan chang kan chak zia te ngai tu chuan kan ma son hi mi zo te hi sang em ve thung ani nam upatak tak eng China kan ti te sap ho kan ti te vai ho kan ti te hi eng wang thil thiam na hen an san em kan ti chuan an thuốc thật big vàng lẽ ngày tua nó thật big vàng khai chuông là vợ anh nắm hi upa em tổ mấy nè anh nắm mà upa này na chuan thiếu ti anh lâu ngã experience anh lâu ngã chu vàng thì thiểm na tập bộ hiền sang sầu anh nè chu vàng sang cái ni mi dấu tới khi cắn nằm nấu pan dìa lệ khó về em cắn đã chuột nó hun ala rầy lâu ngày tua chuan hang thiếu xiêm chuột chung trang tập bộ mà cần sonin nằm trắng chắc tắc hiểm nó sáng tật này cái này thì tiếng em này rồi vàng chuan để subscriber tập pon hẹn gần til xiêm té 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 hậu review mà xe mình lâu ngày khác saka mình lâu lụt saka mình lâu thẻ đặt sak zel turin thì không ai nát té mà sang cái đòn deal đúng chuan anh bộ ni xe hai tiếng thì til xiêm chuộc tu hiền cái này mình giàu ram anga hi chuan til har sat na tam tak hi kan la to ka kan man ro te la chaw em in a material rim a hi dora du na le ve tur om lo wa en kan thil siam ho re hi in zon chop vek nga ya ni tin nan sa pho thil siam te chu doran vakala ke du angan valeya khati khan man ro chi krang kha puli fan bel khatiang angai zong kha ol sam te in dor an dung ang khan thang thei ani ma se ke ni chuan ani ve tlat lo a siam dan ka han ngai tu chuak thiam ma ila a man ruwa han siam tan tu taka a man ruwa han in zon kho ma hi tun thleng po na boi thak kala ti lai berani til siam dan ri ruang te chu kan han ngai tu chuaka in chuan ti la tiang chuan ti la kan han tia kan han ri ma kan han ti chuaka ni ma se bul han tan do ni la workshop han thulu chi ila man ruhan man mai tur bultan na tur kha om ta thim lawani chumi bultan tur chuan ta thir che dora te vakal photanga ya motor pat dora te rem lowin kan va in zong khoma chuta kan du ang kha lo om mai lo boka kan mu chuna po tau em le loi sia ka tiang kha ani la ta wang hian thil siam chu na lama hian ma kan son tur ang hian kan la son thei lowa kan ngai tu na kan ril ru kan thuốc te hi chu nam dam te aya kan ne big na om ho lowa pathian hian a hran pa liu hi mi zo te hi min duang big ni da pang ka hrethi na nam dang ho ai chuan thil kan ti ho hrim na hian kan filor zel ni chu wang chuan in mi zo ram hian tuna hian heng thiam na big nei talen nei tha te hi zo ram hian in
a choi san thiama ati chang tum thiam hi poimo em chho do na chuanin bul hi kan tan chho bek do na ni wala tuna kan thil siam frang te kanan soyanga hei hi block machine kan ti kha ni a he call hi qubit lung siam na qubit lung sai sa siam na call kha ni maya hei hian voi khata qubit lung pali a siam theya chu a khal chu na man za ta hi hei hi cheng sing li in kan khal chu ka ni he call a hian vibrator electric mang vibrator kha vo thlap ania vibrator tel lo hi chuan amuk thadu lawa chu cheng sing li in hei hi kan khal chu ka order kan siam thina ni ti chuan hei hi video ma sa te po kan non da to a hei pui ro hi chu minol pui na kan la man lutuk lawa ni a tung khe na khol ani tung mu lak chu na khol ani a hei hi ting tung ching tu ta tan tangka em do na tung khe na khol kan ti ang kha ni a hei hi cheng singa man hu vel tura chu ta ni hei ro hi chu minol pui na kan man lo tura ni a mar tung ching tu te bik tan tangka em a ti chuan hei hi covid lai a kan siam covid top lam lockdown top ber lai kan siam kha ni a hei hi strike aircraft an ti ta a khona chi khat ani ve ta ni he thil hi siam chun zom man lawin ti hian ka ta renga strike ani a up engine te hi bike engine ka kan vo ta maya hei hi kan lam ma bak me ka achunga khian thlapar hlai pui mai dei do na chu ati thlok kang tu takania anunga a propeller so nor thlok tu rani hei hi chu aman po om lo kanan siam chin ve mai ni hei hi ser som na khol kha ni a hei hi video po kan ron da lang to a na fan pa liewin an na tho dan te po kan mu vek to kha he ser som na khol a hi ti hian cheng sing li in kan han khal chin photani cheng sing li in order theya kan siam chin phota lo ero chu kan lo thalo viawa engine a hian petrol engine 6 horsepower kha kan mang ve ta a lo viau tur le tangkai viau tura ngai ani thil hi cheng sing li man ani chuan hei hi chang el chan na kan ti mai mi zo te chuan vok cho chan na ran cho chan na ni ber o me ran cho chan na ni a hi video kan la run da chuak do na thok lai zong te chuan he chang el chan na hi cheng sing ni le sang ni in tu na hian kan siam me ka electric motor a hian 2 horsepower single phase kha kan mang ta ni electric motor po arin thaleng long viau ani he thil hi yan mi tam takin an mang me ka tha an ti viau bokani chuan api ale mi hei hi an sei to ang khan hei po hi a video in a khan pain kan ron da to a khalinga han lo zong ula tuibur khol bi khrim an tho dan zong te kha kan ron ti lang to a rem khom dan te hei hi tuibur mi zo tuibur al siam na khol kha ni a ti hian cheng sing rukin hei kan pe theya ama ro chu hei ai chang tung deuh hleka ti dan hi kong khat a oma chu ero chu sing sari angai thunga van sang lama a khut pai chua du ta tan kha chuanin alai tak kha boi thak ve a chu cheng sing sari in kan pe thunga hetia amol top a khu hi kong thang lama niam zo ka pai kan du ero hi chuan ti hian cheng sing rukin kan pe chuak ta ni ti chuan ni khat le zan khata an hnuaya a tuibur hi liter za som hi dar kar som pahnih vela azu al thei ani chu an na tho dan tang pui ani a chuan hei hi mini cement mixture kan ti kha ni a khol hi te na wang a chak tharo maya hi a video khan hei po kan ron da to a tam takin an lo clear to a na thlir lo te tan po aling khan zopa engineering work ti khan an sa su lai lo mu mayanga an na tho dan in kim kharon ti lan vek to ani a hei hi tuna hian cheng sing rukin kan khal chuak mek ani
order du tan po aman kha cheng sing ruk ani hi hei hi mini jeep ani a hei hi kumsang ni som pakwa som hi chovel covid 19 lockdown laya kan siam mai chin kha ni a hei ti hian tun tlang hian running conditioning khai thein la om ve renga an la khal kal ve renga ni hei te ro hi chu khal sum em han siam kan ni lowa ti no pang lo ma le zip lung te ti leng ve a riat rang na na kan siam mai kha ni re a te po hi mo le adu te kan nom chuan order thei lo chu ni bik chuang lo wa ma ro chu asiam hi asiam tu ta na aman ne na an compare hian lok thil lok lu tu kan ni lo wa heteng siam hi chu wang chuanin mo le du kan nom chuan engine nei thap rin tlak taka siam tu hi chuan cheng sing riat man vel hi chu ngai ve ni cheng sing riat em lo chuanin siam tu te hian lo kan nei chawang reng khop mai kha tuna zopa engineering works tena kan thil siam chua to an la kol lai mek ani heng ho hi order sa de vek kan ni to a amala han thal mai thei chu a om lo wa mi order sa an kol lai ani kha clear tu ten aman zat te in soi lo thina te in lo tia amaro chu ti tuna chuan ti khanin a video ran lakin aman zat le an tho dan tlang puya kha kan ron tilang an du ani a chuan clear tu ten thanem ngaya ti min lo like a share te min lo ti saka tam theyang per kan video hi mi zo mi pui te hriata min lo the dar sak tu khan khongai na non dil non le ani